Hello, welcome to my channel. Mr. Skincare channel la kalo lom veka chu. Ole tun chu ma chuan bat acne kan soyang o. Ole tun chu ma chuan tun lai lar mai ti ringo ti la. Bat acne lam kan soy venga alar channel ro chu thil dang de ni mai theya. I khoi ta ke ta top themi lo en sak don ni. We're ready. Ole kan topic halun halila tunai chu mong lam malar khop maya ti ro. A chen school atang mong dukten an ho a chen soram pum hua pin mong kan hu boka. I chu ti ro chuan skincare la hian enge thil poi mo de me pakhato ma thil en kol ngai ve de me pakhato ma chu I bat acne an tia kan mong a hian in arngeng mong arngeng ti me la kha kha om ve the ni mo I enge mo pala khan I zoram pum hua pa I mong pholan te lo I mong pholan a lo om ve palta khan I mong mel che de mong mo de ka chi nei du big ka ring lawa chu wang chuan tun mi chu wang chuan tun chum video po hi I lo chho tang kai nge ka be se ya o ama sabela chuan kan mong bol chan soila abol theina chan soi tai la underpants te kan lo ha ti ro tlang puin chuan I khanga khanin atai lu tukte tin thomno apon yang atai lu tukte khang ha khanin I borok enge vun ve thawani ya kan mong po kha vun ve kina tuama I athok lak na kha ma mo ve ni khang kha a theilo chuan I awab lu tuk khanin awm theya tin I thana chuan sadu tukten awm thei boka chuanin I kan vun kan enkol fa ange kan ti fai thatok lo wangte kanin bol fai thatok lo wangte poin awm the ni tin kan vun sensitive do apo hianin awm ma boka enge vun mom chi kan taksa po mom chuak ve enge vun mom chuak ve kang chi a khanin awm ma boka ni enkol chuan enkol na lam soi nga lila I topic han soi thui chiam ka tum lem lawa I ama sabera chuanin apoi mo chu body wash I salicylic acid omna chemist at play hianin tunla ya chuanin body wash anon siam chuak thara hei 1% salicylic acid oma hei acha viawin ka shea chuanin I body wash a hianin awang de ulaka I titop me ang hetiang salicylic acid omna hi tin I o shower gel anga te po hianin active si atam lo khop maya chuwang chuanin I imong bi kai man tur mo imong bol lai man bi tur chon face wash te po hi apoi lo ania a chalu tuka salicylic acid omna teng te khan I han defy ula chuanin ani lo chon body wash chu chemist at play na an siam te po chu chalu tuka tin mundang entinan face wash salicylic acid omna te kan man thei chuan khang kha chapo kani chuanin ani lo chuan cream an hnoi ve thia benzoyl peroxide te po an hnoi theya chuan retinoid cream te po an hnoi ve thei thawa I abol lai anga khanin chuanin chu baka chuanin exfoliator entinan body scrub ang chi te mo I mani lo ka shorts apo ka don dato kha I enge TNT skin ina charcoal body scrub aron siam khamo kha te kha po kha chalu to ka I for acne prone skin ania chu wang chuan khatiang I among bol la ya bol nei chi tan kha chuan man chi lu to ka ni chuanin I he baka hianin I kan thom noa ka poi moleta a bikin soi toangin workout tan skincare apon ka soi to ke korti a hianin cotton 100% cotton ha ka cha a chan chu heng hianin I enge I borok thok na asia ma chuan enge moisture mo nong a pek enge thlan te niang chu khang kha alo hi pa I thlan tur te kha veng bokani cotton hianin chu wang chuanin kan private area hi chuanin a changkai khop me cotton hi I cotton lampang hak thei hi mo chuanin body lotion I a sensitive tan do chuan tlemin I fragrance free te po mang theila I moisturize nge tur ania moisturizer man nge tur ania sunblock te chungai chuang lo chan chu thomno kan hak thwa ve ka te ro I chuwang chu danga lo sunblock chu entinan bi cha te local la I mong lang tung tunga I om do kha chuan apoi mi alawa sunscreen man te chu mo I khatiang ani kha chuanin man nge tur ania ma se ni lem do chuanin I nitin kan chuana chuan angai lem lo ni thomno pa ngai kan havek thawa chuan moisturize chatangai chuan apoi mo bela chuan fai taka silfai in boil fai chuan I a treatment big tura enkol thiam chuan thomnoak te po film khurtur tait lu tuk te hak lo tur I alus lampang te hak telve chin tu ni ektik lai po tait tang hak
kha a thalawani chuanin exfoliate ve zo turani I exfoliate hi scrub cho karon sia enge exfoliating toner kan tiang chi te po kha a man thei vek thawani o glycolic toner te omatura tunang lai chuan kha te po kha chalu tuka lapuain insungain lopan in kuta tian in bunanga tian in depanga azun noi vek thei ni mo khan mo azun noi rol vek theya I abol lai cha khan noi ngai lawa I a area enge I abol lai chaw ni lawa po khanin mo noi vek apum noi kha thani I vun po lo nungang chuan alo nal sat bokanga I camera po za piom lawanga ma se kha ti wa kha tiang ka ron ti wa kha ni ti lan khel tur ka ti na ni mi alo ni tin ka ron siam chani tu ma enge ka ron ti chan le soi chan ka nei lem lawa chu wang chuan I tun la ya ala re ma I apoi mo ka ti box ya tin bat ek ni hi thil om the ni ya thil thleng the ni ya mitin nei the ni chu wang chuan I kan ngai poi mo kha ngai ve ni mo pal thu ta po khan poi mo don tu ka ni ole tun chu ma chuan khati zo ka soi the ni se ka soi kim loin soi mai po ka nga vio mai the ya kan du to phot ta kan soi bel zelanga nakina achul chuan ole ka channel te milo subscribe pa ka video te milo like ka milo share sak zel tuin ka som cha video le pe ka gain mule cho don ni